Mizo Trends thlirtute in zavaiin chibai ka buk leh vek a cheu. Vawiinah hian Sunday dress design nalh tak tak kan thlir ho leh dawn a ni. Vawiina Sunday dress design nalh tak tak kan thlir ho te a kan model hi Nunui Rualleng a ni a, amah hi Mizo model a nih mai bakah Miss India Mizoram 2019, Miss India a Mizoram aiawhtu kan model neih hmeltha em em a ni. Vawiina Nunui Ruallengin Sunday dress design nalh tak tak a hak te hi designer chu Vakiria te an ni a, anni hi Mizorama Sunday dress design nalh tak tak chhawp chhuak tu te an ni. Vakiria te hi Instagram ah Vakiria Official tiin account an nei a, anni hi Mizoram chhunga Sunday dress design neih nau ber ber pawl an ni a, online order te a pek theih a, ram dang state pawn te pawh an thawn thei reng bawk a ni. Vawiina Sunday dress design nalh tak tak kan thlir ho te hi nu nui ruallengin Vakiria tana advertisement suit a neihna a Sunday kawr design nalh tak tak a pho chhuah te a ni a. Nangni pawhin kan channel Mizo Trends YouTube channel atangin Sunday dress design nalh tak tak in lo neih theih a, in lo hlawkpui ngei kan beisei bawk. Kan channel Mizo Trends hi Sunday dress design nalh tak tak, kan Mizo designer te kut chhuak leh Sunday dress design nalh tak tak kan Mizo milar ten an hak te kan post na channel a ni a. Kan channel a mi thar i nih chuan subscribe button kha min lo hmeh sak vek turin kan sawm bawk cheu a. Like, comment leh share ah te pawh tan min lo lakpui zel turin kan sawm bawk cheu a ni. Mizo Trends YouTube channel i lo thlir thin avangin kan lawm a, min lo support zel turin kan sawm bawk cheu, kan lawm tak zet a ni.